in ngai zon na hi a rei to chuan pian moina a in mel that na hian mi a hip nge tial thin ma se ami hring zingin adang lam thei pokang chu mi nan mangai che wangin an kalsan ngai rawang che ti hi adik lo mangai che ma se mangai na a in natna dam na hi poimo zok mangai mai ra kan nat na thlen tu ani tel box si chuan kalsan thlan hun om tho mangai na chuan mi ati dang thin ma se mi ati na thin tla chuan tuin nge chu mangai na chu hung him rang turin chakna ne rang bi kang thil ho te apo an thin rem zel chuan ngai sakna an du ang an mu lo wang ani chok bial nu bial pa khan mi thazo ka asiam lo che ni chuan midik lo ngai zong te na ni i hlim lo changa lim dan thabek chu tue mo te hlim turin ma la top mai la i ti hlim thei ngat chuan i hlim na po angon kal ve ngal vat mayang ngati nge phatsan na hi anat big em ti kha video ma salama khan phatsan na hi thuak hian thinlung na angin adong song ve rawa taksana anga adon sona wangin anabi ka ni kan ti towa anat big na chandang le chu phatsan na hi kan mirin tak te tonga kan to ani thuna wangin thil dang zong a in anabi ka ni mel thwa chun tam mai thinlung thai ro an tam vak lo zon mu zung thei po an ni lo ania ma se mel thwa chu han zung deuh hlek lai mu zung mayang nang ma mangai tak tu che chumi chuan a ko to thlengin thren lo dan che a zongang tu ma kan bum tu ani lo i bum lo tu ma sabel chu nang ma kha ni nang ma khain bum su ti chuan midang po i bum lo mayang kum som pakut noi lama virginity lo chu zirna sang tak an thengai lo an thleng ani poin na thatak mu an tam lo na mu zinga po thakhat lo atam lo tang pui in ngai zon na konga an tluang lo pi ka rel gonat na le in bum na an tok na sabi engwang mo mi khring na hian thil poi mo deuh pathum oma pakhat na chuan pathian ne na kanin kar panhina chuan kan ei zon ne mo kan le khazir na nun pathum na mi pat mai chiat na kan nun pathum na hi pakhat na a om vun to chuan a in dot dana boi chuak veka nuna boi chuak vek ti na ani chu wangin an ni turang an ni lo fo bial nui nei main engang nung chang nge nei ti chiang ma sang che anung changa that chuan ni hlim tel telanga anung changa that lo chuan in a tel thungang hei chu apom dam thei tirang chu nat na lo thlen huna chuan apom dam ve mai thei to thin lo nia mi pa le me chia music nei thak lo zong in ang hi anin thren har bik cycle khal le mi hrin nun in an nei khem cycle chu balance ta ka tur chuan ipam kal zelangai ipam kal lo chuan atlumayang inun po mason tu ga ipam kal zelangaya ipam kal pe lo huna itluwang thlifim dong tur chuan cycle khai ipam kalangai inun po ha dama thlifim dong tur chuan ipam kalangai tho cycle pam kal tur chuan tha angai ve a ha thak thrin kan nun po pam kal tur chuan kan tuma kan tha te kan manangaya achang chuan ha thak thrin bok ma se cycle pam kal lo chu a balance om lova atlu ni mai chu tiang che chuan inun khai pam kal lo chuan balance om lova itlu ni mai mangai emo du emo patni inei chuan an hung zo kha thangang che ama sa zo kha mangai tak la chu emo du tak la chu an hung zo khai mangai idu thei to hau lovang he video en mek la ya tu te moi khret chwal azok zok thin ho kha
khang mi te ngei kha inuna mi poimo tak tak ten ni ti pomang che kan fa te emo kan thla zel te an husel lawa a then chu an thia chu tianga van doina le hak satna an to thin chuan a chan ni thei pakhat oma chu he video hi iro endon ni o